David William le Magdalene hi Oakland, California an chenga. Anin nei nu tonga rei vak lowa chuan fa nei an du veta. Sumi nu tonga rei lo te chuan Magdalene chu arai tange nge ni. Thakut nuwa chuan fapa Jos an nei ta. Fa an nei ma tong to hian full time a na nei ve ven nia. David hi real estate agent in athoka. Magdalene hi lawyer ni boka. Jos pian nu tonga rei lo te chuan an na an kal ve ve ngai le ta sia. Chumi wang chuan ompui an nei lo ngai ta ni. Midik lo an ompui ang ti chu an hlau ve khop maya. Na an kal chunga an follow enkol theitu tur chu an dua. Enkol theitu mai ni ravin duat takalo enkol theitu tur chu apoi mo ni. Chu mai ni ravin an thuam no lo sufaya an in le lo that takalo enkol fai tu kha angaya. Advertisement an chuatonga rei lo te a mi engemaw zai nan on phone chung zinga chuan Elizabeth chu an lata ni. A felina taima em maya chu chuma thiam buka. Ma zen khriat lo chu an papa nun na chan him tu alani don bok ti chu ni. Ni khat chu Elizabeth chuan Jos chu pona a hwai chuaka pa ka te a han kalvel phota. Chumi nu chuan chume leiturin chume zokna dora chuan an kal lea. Tlai dar thum dona chuan an hole ta. Ma se inan ho chuan Elizabeth chuan thil dik lo omani ti chu a khret heita. Chokaah lama chuan thom omani ti a kheboka. David an security camera ada tong chuan engthil nge chokaah lama chuan thleng ti chu a han en ma sapota. A thil mu chu makati khop mai. Ina tonga an chuale watangai ni ti chu khria. Ma se Jos ero kha chuan chu tiang chu a khathiam ve lo nge ni. Ain rin main chokaah lampang pan chuan atlan phei man tlau maya. Chu vele thom chu anasale zuala. Step pa tuwe mo kan chuk thari te po chu a kheta buka. Api te na an la ombok siya. An fa en kol lai Jos chu a him na turin a han ngai ven watangai ni ti chu a khathiam buka. Chu wangin chokaah lama chuan rang takin avakala Jos chu apom loka. Man mo takin atlan chuak ngal ta vat buka. Pona gating kalpo chu hong lovin alon liampui ta fuwa mai ni. Thenom te in chu akik watvata kongka an lo honga. Tichuan kongka an lo honga. Tichuan police chu an phone ta ni. Van nei thlak takin David chuan a ina security camera lo da vek lo maya. Chuta tang chuan an ina chuan misual an luta. Chu misual chu room tina lutin thil lu lak tur zong nei ti chu an khria in an muthei ta ni chu. Ma se aduang thil lak mai tur mu lo wangin alung olo mel khop maya. Drawer te chu hongin thuam no le lekha te chu avom dar nei noi maya. Thi le tleka neu ti bak chu lak tur mu zo lo ni. Roma chuan thuam no chu adar nei noi maya. Le ma phei khok thodeu le thom no thodeu te po chu alanual buka. Ti chuan chokaah a omlai chuan phone in tuwe mo bia ni ti chu mu thei ani buka. Tuwe mo nen thurwalin David te in chu an ro ka ni ti chu an khe chuak ta bokani. Chu mi swal chu an in chunga ventilation pakhata tongin alu te ni ti po an khre ta zela. Khatia chokaah a omlai takhan Elizabeth te pani chu an holai vel mek kha alonia. Elizabeth khan tunge chokaah om ti in en masazet lo se chu kha mi swal khan an nun na po aladu hial mai theini. Jos kha wesen taka chokaah tanga avopom son vatte. Kha mi swalin a mu ma an chuak le vatte kha. David tanu pa chon lo me maya. An fapa nun na chan him tuang hialin an ngaya achunga an lo mani. Tumlo Devin engbo ka mo hi kan vanang ve thut theya. Chu tiang huna chuan chi ai lowa ngai to na film kan man chuan ke ni po kan him theidona. Ma se kan chi aya kan ni chung mai chuan kan ta na poi zo kha thleng the ni ti hriain. Hemi te chung ko chunga thil thleng tak tak atang hian ke ni po he tiang kan tong nei chuan ngai to na film nen chi ai lo turin in bo sengu. Ti kha ton tuma kan en ho theile kan ngai thlak thei chuni se. Thlek to zong zong te in zawa in mong thwa ni man nom ve kule.